ole ka chunila in vain kalo lo ma che o tun huna hian kathil soi tur te hi thu dang lam deuh ko ron soi dona then khatan chuan in shat to nu po ani mai thaya hei tum lo deuh mai in I dam pabiala MLA in thlanna ding turin kahan in pe in kan han puang ani a chuta chuanin mi te po abarak hayang chu ti ka ringa kai ma nge po min ke ma nge po in nge ka tum lok le hitia ang ro man na ka nei lok lawa wang hianin tun han kanun rama chawani chu wang chon soina tur ka she si lawa hetilaya hian in bun ra ka du a min lo ngai thlak sak tu te zong zong po in thinlung in min tong trai sak ula ka du a ke chu tong trai na kha ka ngai lu bera min tong trai sak ula ka du ni ron soi dan tur po hi thiam har sa ka ti a mishing lama tang chuan aza po aza thlak mema engting nge ka soyang hei engmak shelawin ar khothim dai antiang mai hian ka kalani chu achan chu khatianga somna ka han don rol kha keima thutam tak alo lu awangin mi fingle rem sha ten an dei zo lo kan kawa lalpana ngatta ti angte khatia angkha aron thlenna sat em awang khanin huai sin takin kalau pom hal to pani chu tu ma po ka ron lawa hei ka pasal po ka ron lawa ka chung te po ka ron lawa ni chu ta po chuanin komina te po hei an ron soya a o mani chu mi hringa tang chuanin me chena sa tak mai pasal te po ron lau ti kha ka hlo ani chu ka phalo ani ama ro chu kan pathian thu atanga kan en chuan marin lali swa mesia iswa apai don khanin lalpai thuang zelin ka chunga lo thleng ro se ati mai ani chu a pasal hwal po kha aron bik chuang lo ani chu josepha po kha avaron chete lo ani manina ama khan ti khan tla rau thiang lim na thok apom ani chu ke po chu tiang che chuan ka pom ani chu ama ro chu ke po ka van nei me ma kan pa in tun thleng yan mi ron fuya zanina po min ron fuya ama fuina zara tiang hianin koron soi chuak le thei sha mani mate lungai mata che pathianin engkim a sha pathiani lama atanga pathiani na ompui don cha I channel I lo siam ve ting tang to a chuta chuan va in bun rak ro tu bula ma soyangai lo ilungai na te ishom na te khang song song kha va soila nangma a pathian thu lo thleng te po kha hwai sin takin puangla tunin thlan hian zo sela iriru a ha dam vek mayang I thlin kher hi angai lo tuna han pathian ngaya chuanin cha ne nei chang to sa min ron ti ni chuwang chuan kalom em a chung te po in ni enga tinge min ron ma sata che u an ti vek ani nu le pa te kan nu le kan pa te po in ma se kai ma a pathian thu lo thlenga khan nu le pa ron ma sakha om si lawani chumo hei pathian thu keima a thu lo thleng chi sang te min tong trai sak to tu te let keima ina ka tong trai na te po ka lo soi to thina Israel fatak kan ni na te khang song song po ka soi to ni chu ta zinga chuanin engwangin nge tun huna hianin hei zoram thar te ka lo zom ti te kha han soi fia le ka du ni chu achan chu kha mi tam tak zo na om the ni a zoram thar hi ka zom na chan hi chutianga vazom tia pokhan hei ama ani na taka chuanin lalpa chha hlo in tel khom te zinga min ron tel tura min ron som na hi kai chuan ta hnar theilawa lalpa pathian ong ni in ka sha ni chu puzai chhon mangin lalpa pathian in min ron som ni hian ka sha ni chu tak chu tun huna hianin ani ring lau tu hi an tam lutuka ka unau te zinga te ka chung te zinga te ka fa te po nyang mo khatiang zinga khan oi lo tu an tam em sia kai hian ka shil fia thiam si lawa tu na hian ani nge in kai chuan ka shebok si a chu da chuan kamanga ang ve ni chu ka tong trai ni chu ka tong trai na thu hla chu hi ni a tu na hian nomination kan file do na ni som ni ral ma zonga file tu ren ta ni chu da chuan chu nomination kan file na tu ra chuan MLA a clouding tur hi min shat puya rem min ti pui tu tur khami som tal an omangai ni chu mi tur po chuan hei kai mala ma ka chung te a po ka du te emo ka unau te emo hi pakhat
an thei lavani chu mo chuwang chuan pahnih khat chu ka mu ma na ma se khami som tur kha ka hmu dawn em hmu dawn lo em tih kha ka hre lova mihring takin voina voice file lenga langin kan zu kala chuta chuan thingtlang pa khan interview na min nei a chuta chuanin keiphei chuan ka hre lo tu nge ni pawh ka hre lova tiang khan interview min han nei a a tum lo dan tewin ka tawng mai thei ani chan na te pawh kha mo an mani min biak tum dan le keima zo na chan na kha chu a in mil ka ring chi alawa ni chu ama ro chu khata khani mi te thinlunga lalpan engtin nge na a tho anga engtiang nge an lo kominang ti kha ka ngai chang ani chu chuta chuanin pathian ram ti lo bur ani chuanin tu man min ngai sang lawanga min du lawanga ti kha le pakhat em po ka hmu bel lo mi som po ka hmu zo lawang ti kha ka ngai chuani chu mo chuta chuanin comment te po ka lo chhar ve a ni min du lo tu le min mu sit tu te min lo nui za tu po an tamani ti ka hria ni maro chu khata che khan ka rin na kha nget le zwala ni chu enga nge ka beido nang ni he pathian thu ka kalpui na ko nga le ka thu hriat ka puan zar na ko nga hian nung tol tur ka ni lo fia na chu ka pe ang tu na po ka di lang lalpa pathian hi ati ka ni ti ka hria a rin thla ka ni ti ka hria a chuta chuan nomination kan file na tur a hian mi som ka hmu ni phot chuan huai sen takin ka digang ti hi ka soi thlang ta ni chu ka tum ta ni chu keima a pathian thu lo kal tam tak soi tur oma video te rei ka hlawa ma ro chu sanin chu thui deuh lek soi ka du ni chu ngati nge ka ti chuanin ni e soi to ang khanin sang ni som panga a Israel fatak ni kan han hriat nuwa khan lalpa engtin nge ni ang ka ti thin ram chha tur te po ka lo mu ve a ta chuan lungchhia a tra hum te po ka nei ani chuta chuan pathian ka ron engtin nge he zoram che to tak mai hi ka siam tha tur hian enge mo ka ti ang ti thei enge ka nei le lalpa chu tiang ti thei tu tur ta na min du di chuan kai chu mual phau mai la poi ka ti lo eng pot turin min ti ro te ka ti ve thina ni chu ma se ka thin lunga reng hian ka tiang ramta na fa ti ve tur lam khamin hril ngai lo chung ko poi mo na te min sha tira nu pa in mangai na te min sha tira ka chung kwa kha poi mo za min hril ani chu thei to pin fa ti bula po ka soi thina a mai ro chu ni sual hi anasa ma wang hianin chung kwa buai chang kan neya nu fa in hau chang te fa te kar har san na chang ti a le thin si a voini thleng pon he hian min ti buai ani chu wang chuan chumi ani wang chuan engtin nge fanau pu engkol dik hlei thei si lawa ram kai hruai na na ka tho ang ni ti hi zo na te a thina keima a chung rila po ka in zo thina ka in x-ray ni sa thin ani kanun hi a buai thina ni chu maro chu tu na ka pathian thu lo thleng ka kal na ko nga hianin mak tak main ka tum lo lutuk tak main heta mla ding tur hian voi khate poi kala suang to chin lawa ngai to po ka ngai to chin lo a za thla ka ni chu ma se youtube ko ron siam ve na chan po hi pathian thu keima a thu om te tlang aw ka du wang ani mo sang ni le som panga kuma changa ka tia pathian o kan hriat khanin zoram chiat na tur khan min ti buai wangin shom ka tia chu ta chuanin zoram chu chesi lava engtin nge omang ti ka ngai to na a chuan pastor chhona zia ka khan ka chhiar fu ta a shui khatwan ula ka then ka yang cheu ati ni chu shui khatwon na chu enge ni ti khan ka zira ka chiar ka ngai to a ka thin lunga thu lo lian le lo thlenga chu Israel na hi ani ti in ka dong ani chu ka soi ve china ka phak ang tok ka kan soi tu man min ngei sak lawa min oi sak lawa min oi tu hi voi ni thleng mai hianin an mang lawa ni chu ma se chu ta chuan hei pasai te zoram tharami te hian min lo oi saka abula po ka soya min lo oi saka ni chu wang chuan an mani hnung ka lo zui ve na ko nga hian he shui khat kan von na Israel nei ani ti hi katlang aw pui thele ka soi thei ani awanga ngai ngam taka an mani zom hi ka ni ti ka soi du boka chu wang chuan tun huna hian kei chuan he MLA ka in candidate thi voina po zona ani le itlin I ring em min ti ni chu khami te phei chu engtin nge ka cha nang ni kan hria pathian chu tunge ni pathian chu hmangai na ni kan ti mo bible hmangai na chu engtin nge a soi kan ti chuan
mangai na in ado thayangila nei bok thin mangai na uang lava achemoi lo lava mani ma asial lava fil lo na lom lava thutak ero alom pui thin engkim aringa engkim atwar sham shama engkim atwar chuak thin mangai na chungchang khat bible in tiang khana ron soya ni chumi ni wangson engkim aringa tia khanin kai chu ka in ngata ni chu engkim aringa tia khan ka thlin po ka ringa ni chuan engkim aringa tia khan ka thlin lo po ka ring tho po ka ni chuta chuan pathian thil ti theina ka hre chiang mema lo hre to tu ka ni a ka channel te hi in lo ngai tle to ani chuanin ka thusoi atang khanin lo hria ang mo voitam tak pathian na tho ro pui zia atakin ka mu a atakin ka tong po ka ni chuwang chuan ke chuan ka ring hlel lava tun huna puyan thil omnia lawa changa omma siam thei tu le thil om to po la bo thei pathian nung engkim ti thei ani zia hi ka hre chiang mema ka zak lava ka lungai lava lalpa pathian chuan adu tak zadani chuanin MLA kanin candidate na po tuikuk le chakma po ni ro se MNF le ZPM po ni ro se Congress po ni ro se chung ho thin lunga po chuan thu asoyenga min ti tling thai ani ti ka hria ani chuwang chuan ka lungai mia lavani chu amai ro chu engwangin nge thlinglo thei din huna kan din ka ti chuan he thu hi soyelo ngai ta zoram hi achhiat na tur thu hi kan ram zol nei tam tak ram tlang auten an lo soya he ram hi acheto tak zeta he zoram hi chuwang chuan thim thua ni tel lo chuan lalpan zoram thar apian tir don lavani an ti ani chu da chuan ingtin nge an soi zel mi tam takin an soya cheina ral alo lia nanga cheina atangin sipai an lo kalanga meichhia ti an pong swalanga nu nau ti an thadanga ti in rap thlak takin an soya ni chung chu dot ani dot ani lavem ti hi voina bible atangin i han en tiang o kan pathian bible thiang ni ma chuan ni vi khwa ro pui tak mai kha lalpa pathian in a shem don ani ati chimit vek don ani akang ral don ani ti kha zona mangin atlang aw tir ani kha atira chuan kan hria zona kha atlang aw du lo ni vi khwa a khan I tlang aw adu lava shem se thivek ma se poi ati lava wangin tarsis lampani na kala chuta chuan pathianin I atir lo na lama akala wangin kan hria athon thu zong te chu kan hria tuya ti khan pe thlakin omang hapui ka chunga ni thum le zan thum ma omani kha chuta chuanin kho chunga ta an chua le khan ti luina in pathian tir na in lau thei lavin ni vi khwa chuan avakal ta aw ta ani kha chuta chuan ni vi khwa te chuan an thil ti swal te chu an lau sima shemin an om talavani kha nenevi khwa chu akang ral talavani mo chuta chuan ingtin nge kan hmu tak le zona betu kha pathian ani lavem ni pathian ani zona betu kha pathian ani a pathian nge main apia abia apuan tir a aw tir ani amai ro chu nenevi khwa ami ti khan an lo sim ta ka wangin shemin an om lavani chu tiang chuan he zoram chhiat tur thu zol nei te na an lo soite ram tlang aw te na an lo soite hi do tani ni lave pathian puan tir ani lavem ni pathian puan tir ani ma se lalpa pathian yan zoram chhiat vek himin phalbik lavani chu achunga hian mi thatak tak men oma he zoram chunga hian mi thatak tak mai ama chi tu ten oma chu mai ba ka thil swal ti ve ngai reng lo nu nau no sen no pang ten oma ni chu chung hau boral vek chulal pan phalati lawa wangin a phalbik lawa wangin tun huna hian kaini pokan ron ding chhuwa kani hi zak chungin mual pho po don lavin mo chuta chuan ingtin nge kan tiang voinia hian ka thinlunga ron lian te em mai ni chu lalpa pathianin achia hlo tur din munamin ron ko na hi nial ngam lavin tun huna hian ka ron ding ve ta a chuta chuan ma se mi pui thinlung a khau tleta lalpa chhia hlo te po du lava political party kan la tlan tlinga mo keima ni te nga ma min lo langai lo fo ani chuan keima ti ani lo pathian atanga ron chua ka ni chu zoram hian thim alama chon nge don ani chu wang chuanin mo engtin nge kan hmu bible a zel hianin a omani chu sadom le komara chia tur chungchang te po kha lota ne na tiang khan sha tirin oma amai ro chu lalpa ka be pop ta sa chi atia mi fel somli tal an ome mati mi fel somli po om se ka ti boral lawanga ti an om chuang lau som thuma tile a som ni atile a som atile som em pon om lawa wangin sadom le komora kha akang ral vikani kha chatuan main mo
voinian kan pathian yan Israel fa fatak kan ni zamin sha tir to a hi an hial te oi arab thla ka tilutuk nga tingele in nya le kai pon ko i lo thina lom ma se tho ma po in mo lalpa ina ka an chun na te ka en lo chuan ko i lawati ani chuan eng tin nge ti lalis mulawa ringa piang ti an enga tho le ti voinia phei chuan e mol tur ani to lo Israel kan ni lo ti hi soi ngam chi ani to lo Israel kan ni za hi Israel kutai zudarama kan unau te pon Israel kan ni ti notice mi te hi min pom to asin chutiang ani la ya chuan Israel kan ni ti hi shui khat kan von na tur ani le nga la zofa pum pui te hian Israel kan ni hi pum ngamila ringila ti chuan hei political party te po hi ring to la vila anram ro rel dan le mi pui ina kan ti dan zong te po hi I pe thlangam to ila lalpa chia lo intel khom te po hi dun huna hian Israel na thutlung vuan tu te ve kan ni a hei ka shre pusaya te po ka bia a ka zo ta ni chu shui khat kan von na chu Israel na ani ka ti hian min hnial lawa ni chu wang chon adik ka ti em atun huna hian chu mi chu ka tlang au pui lo thei lawa soi lo in kai ni zong kan mi ta kan mu le kan benga kan sha ti soi lovin kan om thei lo ti a an lo soi ang khan kai pon chu soi lovin ko om thei lawa soi lo har ka ti a shi om ka ti ni amai ro chu mi tam tak ten puzai chhon hi an ring lo em mai si a voi tam tak ten min shila ni chu thu ka she chew ani chu heta han kai chuan adik lo na reng ka she ve chuang hlei si lawa chu ta ama kal thanga I pathiani na min biak na te min lo som na te hi kan nar thei bok si lawa chu ta chuan tong trai na sa tak mai ka na ya tu huna po nomination ka file na tu ra hian mi som em po ka hmulawa ni chuan lalpan ka kong zo hi min phal lawa aniange kong dik lau ka lau zo aniange ani lau pon he independent MLA in thlana hian ka tel lawanga zoram chuan chiat ama chhon don aniange ti na ri ru ka pu ani chu wang chuan he YouTube pa tu na thei angin ka soi le top soi po ka thiam lawang hei engma ti moidan po ka shilo zak chung le in thlashung tak chungin tong kam thiam lau le moi nai lo tak main ka soi le ni chu zani na mo kamu hil thei thlot lo karil ro na boxi a karil ro ha boxi a kamang ang si a lalpa pathian mual phau pui nga ma ka chet na yang ka mual phau tok to chuan ka shia ani chu amai ro chu kai ma ka mual phau ngam na lalpa ron enjoy mo hi ka ring ta ni chu mi zong chunga chuan ani don lo athan chu he kan zoram hi kan ram zol nei ti le ram tlang out an soi na salutuk to thim tel lawin zoram thar hi piang don lo chu zoram thar te chu om dan sai khu mana zia ka kan shevek to kan ngai thlana sa to zorama hian ram tlang out tam ta kan man soi na saltu he kan ram chunga han lalpan hausak na leilung hausak na chi sang da chung ti hai chuak tur chuan zo fa te hi min mamo min du to ma sela mi vai pathia mi lem bia hnuai a kanom chuan India chunga kanom chung chuan heng kan ram leilung hausak na te hai chu a phal lo ati hi adik takani tuna teng te po oil te po omantia petrol tiang te po omantia an hai chuak don a thei lo zelani an engma an ti tak thei lawani chu heng zong te po hinga tinge kan ti chuan kan lal pa pathianin kan ram a hum him na zelani chu kei chuan in soi tur tam tak she mai la ka soi thiam tak lawa soi po ka soi fia thiam lawang ani ne taka te chuan he kan zoram hi India ina Hindulal ramat omtiran tumna sajia tiang te po chu mi thiam tak ten an soya an soi thiam zo kan in shivek thawani chu amai ro chu tununa yan te na ka soi ve chok ka chu hei hi ani shui pastor chonan shui khatwan ula ka then ka yang chu oti ka Israel na ani a chu Israel na kan pom theina tura ta na chuan tun huna hian party political te po hi kalsana huaisen takalal pa chhia lo aka din ngam na ang te po hi Waisen taka pathian rin chan chunga anron ti ve nga mani chuan shem na hi pumpel kan ni ka ringa ni chuchulal pa pathian hianin ka thinlunga hian a da na se MC ka soi lau thei si lau tun huna po karon soi ani mai ro chu ka kal lau na tur ko nga ka kalani chuanin lal pa pathian in min sha ti rang nomination ka file na tura mi som em po min pedon lawani ke chu pathian duang zela kal ka du ka mishing puide ka hlau lau lutuka I kai ai upa te po hi hial ka chinga ani ne taka chuan kai ai thil ti thei zok le mi hausa le mi le kha thiam te po hi ka hlau thin lawani
a zapui om ka zapui om thina ni mihring lama chuan zapui om tak ani a hmeichhe ni khwalo ka ti dawn nge khatia ang kha hmeichhe zapui om tak mai ka ni a mai ro chu pathian hi ka hlawa pathian ka chia pathian du lo dana om hi ka hlaw em ani chu lo ngai tle tu te zong pon min shat pui ula abik takin phaileng kan khwa dam pabiala I mi te khan lo ngai thla uluk bik ula heng hi in thinlunga thu pathian in a soy ani chuan I nomination ka file na tu ra chuan ka ming ka ID ka lo pe ange tinga min om ani chuan ka number a te po in lo phone anga ka number te po hi comment section a khan achunga ka danga edit po ka thiam ve lawa thuziak po ka thiam ve lawa chuwang chuan in waisen takin karon puanga ka thu soite thata ka min lo ngai thlak sak zo tu te zong song chunga lom tu ko soya pathian in mal som vek chu sela chuta chuan in thinlung pathian in ti eng sela in ngei to na ti waisen taka in soilan ve theina turin thinlung le ti tak sanin ka ngen che u ni tu na tan chon kha khai kan du tok photange bye bye vek ule